a movie in tran na chuan in do pui pani na hun lai ani a hasima lung al thei khur she om tak me ya chuan na satakin na an lo thok mek chu hmun chu thlir kar te takte ni in Nagasaki bulloka omania Korean mi patam takcho Japanese opna awang chuan ti lui na in hatho tiran nia lung al thei lai chuak turin metar za athu ka chuan an lut thlata a ti pal thil thu in nau pang pakhat chuan gas pipe chu chek fu in atlan chinga la pui a hnekin mi pa nau pang chu le turan nor lui ania ma se rei lo te hnuwa om na khur chu ron chim thutin mi pa nau pang chu leimin chuan adel hlum ta der mai ani rei lo te hnuwa chuan Korean miner how to pa yun hak chul chu aron lang tleirol pathum te chu an tlan chhuwa theinan ro man a lo siam pui mek an tlan lai mek chuan an zinga pakhat chu a balance lawin atlupal hlau mai Japanese veng tu te chuan ron hmungalin an kap hlum ta ngala mi pahnih dang te chu an tlan chuak thei rama tui an hleu mek lai chuan veng tu te chuan ron hmuin rang takin an man ngalani kum khat nuwa chuan Korean rama chuan party an lo nei mek an party chu ar ema wangin meiche pakhat chu an ben ho tu pa a mingli kang okianga chuan kalin jazz music lam play turin atia heti lai hian jazz music play chu an rama khaptlat ani ma se kang ok chuan lo a hmu bel thei dona wangin angen na chu alo pom sak rei lo te hnuwa kang ok chuan a ben te chu athluk her dangnam turin atia afanu nei chun so hi chu signal zawin stage a chuan a ko chawa nuam ti takami pui hawan lam lai mek chuan police officer chuan kang ok chu ron signalin an how tu te nu pui abum awangin an section officer chu man tum aron kalmek thu a hril an ben leader le afanu chu rang takin an tlan chinghala ron hril lok tu police nen chuan anin hmu an pahnih chuan in remna nein apuin awangin kang ok chu alom hle police chuan Japan rama hna a hmu sak thu chu a hril ta a ni rei lo te hnuwa kang ok so hi le ben member dang te chu Japan lampan chuan longa an chuang mek kang chuan crew ho chu a kau khoma an poisa kol lai zong chu lak sakin an man ro da na boma chuan a thuk ruwa rin lo takin boina aron chuak thut mai geng ho tu pa choi chil sang chu aron lang Japanese veng tu te chuan mi pui tling khom chu tui mangin an thel boina an siam le ani vai chuan an ka to tur thu chu a soi chil sang chu ding rengin Japanese tong thiam anom le om lo chu azot meiche pakhat a hming malnion chu ron tong chuakin geng ho tu pa chu boina asiama wangin aron hawa chil sang chuan asama chuan a tham ngala malnion thinrim le tuk chu apuina a tham sak ve ngal pop mai ana til tuk le aro lu chu chemei don a hriat awangin chil sang chu atlom ta ani rei lo te hnuwa long chol hmun chu an thleng ta kang ok chuan Japanese officer pakhat chu pan hnain Korea rama Japanese detective atangin recommend na letter anei thu chu a hril officer chuan letter chu a chiar sak sipei pakhat chu kau ngalin kang ok le an ben chu rela hruai turin ati kang ok chu kun hniamin recommend na letter tam tak chu a hmutamai kang ok chuan an recommend na letter chu a lemti a hrengala a hlau thong hle rei lo te hnuwa kang ok le Korean tam tak lunga chuan pui ho kha hasima an hruaita battleship island an tia chuan an thlen vele Japanese sipei ho chu longa chuan kal ngalin Korean ho chu an vopop pop mai mipa le hmeichhia chu clear rangin mipa ho zong chu hna thok turin an hruaya an thil nei te an check lai mek chuan kang ok chuan rem changa lo mangin hna thok tura kal an ni lo thu le Korean remoi tum tu an ni thu chu a soi a fin fi anan remoi te chu an tum china chuti lai chuan meichhia ho chu Japanese doctor chuan ending na lo nei mek doctor chuan meichen hena chuan in chuang takin asima chu STD free ani thu le thalo an du lo thu chu a soi doctor chuan an zawai chuan intify turin atia alan danin meichhia ho chu mipati lim tu atan man an tum ani lamoi tak an play zo hnu chuan hasima an manager Shimazaki chu mi pui ma a chuan adinga meichhia ho an ti dan ang chein mipa ho chu phel ruakin thalo an kai lo chuan endik Japanese ho chuan in bal taka chen tirin an chodon po a chle heng zong hi a thlona an ti sak ni lawin lung al thei khur lai na atanga an hlo chu an kat sak thin ani ni khat chu anin bol lai chuan chil sang chuan kang ok chu bia in Japanese na thok ho en kol tu Yamada hne na chon tong le lin sak turin atia dan keng ko tu Korean pa jonggu chu in sual pui adu thu asoi Yamada chuan alo pom sak ngal chu vele jonggu chuan tiang mangin abai ta ngala rei takanin sual hnu chuan geng ho tu pa chuan jonggu chu
tuya te chuan an hnima chu mi doi zep tak mai a hnam pui vothin tu chu ati non to lo na turin chil sang chuan a hmai chu a zai saka chutia anin bei mek lai chuan hak chul chu ron lutin tul lo taka inti boina chu top turin ati thler kar le lama chuan Japanese pa chuan Korean hmeichhia ho chu Japanese official te hma a chuan hmerhriat tirna lo nei mek an zinga chuan so hi po chu atel ve meichhe naupang fing tak chuan nom sip bol na lak atangin a zalen theinan Japanese ho hma chuan thingrem zai theya an hlaplei chu ama sak ngei ani thu chu asoi an hlaplei kom chu hmu tirin apa le an ben ho chu hasima an om thu chu a hril chuti lai chuan China hmun pakhat OSS training kema chuan Korean zalen na sual tu sipai ho chu training an lo pe mek an agent zinga thaber mu yang chu mission an peta a mission chu hasima alua hakchul chan chua chuani kar khat nuwa hasima a chuan kang ok le an ben chu Japanese ho party na chuan rimoi tumphal sak an nia chuti chung chuan nuai lama minor ho chuan narim takalo thok mekin an cho ei tur don po a chele minute rei lo te nuwa che sual na thlengin lung al thei lai chuana khur chu akanga sima zaki chuan lung al thei khur chu kang mai adar zel lo nan charpui mak chu arel thuta ani ma se na thok tu te zinga hak chul chu atel ve ti a hriat chuan anau te chu thu pe ngalin hak chul chu san chuak turin ati ti chuan Korean la dam ho chu inti boy la win helna a chuak don lo ani lung al thei khura chuan an boy hle a Korean ho chuan oxygen an tlak cham ma in chuadan kong chu an zong mek mu yang chuan bomdar chu arot ta wa nei tlak takin an zinga mi chuan dynamite chu alo nei hlau ti chuan damin an chuak thei ta ani chumi nuwa mu yang chuan a mission chu Korean leader ma chuan a puang zar ta hak chulan ani na hriat nu chuan an tlan chhuah dan tur a ruhman na chu angai thlak sakta khwalbuka chuan chil sang le malnion chu lo langin zuan lo in mek chil sang chuan a khoi lo tur thu le in biak mai mai adu thu chu asoi chumi zan chuan Shimazaki chuan kang ok chu kawin afanu adu thu chu a hril afanu so hi chu fa atan an la anga afanu tan po how tu te en kol no noya omani chuan dam ko chhuana chan thatak anei thei tur thu chu a hril zan lama chuan hak chula naw te chuan ben leader chu pan hnain poisa chu an pe a post office chabi lak sak turin an ti kang ok chuan engwanga chabi du nge an ni ti chu azot ma se channa an pek du lo awangin Japanese ho hne na hrila chuan a vauta a du thlan tur dang an nei lo awangin mu yang chuan tlan chhuah tumarua manna an nei chu a hrilta a kang ok chuan poisa chu a peleta ma se intiam kamna siamin afanu le ama chu hruai tel ve turin ati a rei lo te hnuwa kang ok chuan a hna chu a thok tran ngala ama sabera tala cher tu chu duplicate chabi siam sak turin thamna pe a ti chuan film strip chu a chep chhum ngal bok chabi kwa chuan powder ham lutin an chabi man ber chu a hre thei don ani a hnuwa a ben ten guard anti boy lai chuan kang ok chuan chabi chu ti sa in film strip mang chuan azia chu alata a to bera chabi cher tu bula chuan kalin film strip chu ape chumi hnuwa chabi pathum chu mu yang hne na cho anei lai chuan ape a zan lama na sa takaru asur lai chuan mu yang chu post office a load ru in telegraph mang chuan pon lam chu abe thei ta a ma se engzat nge an ni don ti an zo chuan mu yang chuan ama le hak chul che an ni tur thu chuan a chang let mu yang chuan a chhuah pa chuan Korean account record na chu a hmuta ni ni hnuwa mu yang chuan karen om lo lai chu mang tangka in hak chul chu zan lai a kai thowa kang ok chuan Japanese veng tu chu zupe kalo tum mek chumi hnuwa mu yang chu aron lang veng tu chu da tha in a pistol chu alak sak ngala kang ok chuan thil thleng zong zong chu lo mu vek an chen na hmuna chuan hak chula naw te zinga mi chuan an ho tu pa chu ina a om le om lo chu lo check mek ma se an ho tu pa le mu yang chuan om lo ti a hreta a chuti lai chuan kang ok chu rang thei ang berin afanu so hi hruai turin a kal ngala tlan chu an tum ruwa manna an kalpui ma chuan mu yang chuan an leader chu bia in na thok tu te hlo zong zong le an pension hlo te chu alak sak thin thu chu a hril chu mai ba ka mithi to te hlo zong zong chu hak chula kauna chun alu vek thu a soi an hlo chan ve an leader a kauna lut chu manager Shimazaki a kauna a thon chong thin thu chu a soi tel bok hak chul chuan engthil ma a hriat lo thu chu a soi ma se mu yang chuan document zong zong a signature om vek thu chu a hril mu yang chuan soibel zelin labor tu ma tlan chhuak thei an la om lo thu chu
chu mai baka hak chul chu Korean zalen na sual tu zinga hriat lo tak ani chung po in sheom engma atwar ve ngai lo ani alan danin hak chul chuan ami te chu aphat chan dai to ti chu hriat thai mu yang chuan aring dika an leader chuan adu amna awangin Korean ho chu aphat chan dai to hi alo ni a ka atum mek lai chuan kang ok le so hi chu an ron thleng thut reilo te nuwa hak chula hnung zui tu chu ron thlengin so hi chu aman ngala hak chul chuan mu yang chu American spy ani thule Korean nen inkum kaina an nei lo thu chu asoi chu vele mu yang chuan hak chula poi khoina document chu a hmu tirta a reilo te nuwa American thona chuan bom aron thlak ta pop pop mai mu yang le hak chul chu anin sual ngala chu vele kang ok chuan document chu la in afanu nen chuan an tlan chingala kang mai awang chuan boina na satak a chuak ta a in bai na kara Shimazaki chuan bom pok awang chuan hliama taka tuara Japanese ho chu shelter chunga chuan lutin Korean ho chu thevek turin an hlut chia chuti lai chuan hak chul chuan mu yang chu voi tam tak aka fuwa chumi hnuwa hak chula hnung zui tu churon kalin a that le that lo thu chu azot ma se hak chul chuan file zong a hmuti a hriat awangin aka phlum ta ngala thil thleng zong chu kang ok le so hi chuan alo hmu vek ti reng a hrelo atuk tlaya chuan Japanese ho chuan Korean ho chu clear car atangin pai chuak turin kong an no zo mek jonggu le anau te chuan Japanese zirlai chu hmu in pong sol an lo tum ma se ti pal thil thu in anun na an lak sakta ani dan keng ko turin Yamada chuan headquarter chu abe po ta a Japanese pa chuan an ma ni bai le theina na file an man thei zong chu hal ral vek turin ati achan chu US in an ram chu an lak to wang ani reilo te hnuwa Japan le an officer te chuan shremna an ma chhon dona an nun rong em awang chuan Yamada chuan Korean ho zong chu noi bo vek arot ta a ma se Shimazaki nun na lak sak atangin bul an tran angai ani chuti chung chuan kang ok le mu yang chu in hmu in tran ho an tum ta a atuka chuan Yamada chuan zirlai thi chu hmang tangka in Japanese mipui ma a chuan Korean ho chunga chuan huat na le thin urna an nei thei nan thu asoi thil ti swal tu ber jonggu chuan thu she tu anga in chalin chil sang chu amo pu ta a chil sang chuan a thiam thu soi reng atum lo omzia om don lo ti a hriat awangin chumi hnuwa Yamada chuan rotna siamin hak chul chu clear car atangin a hruai chhuat tur thu le US ne na in petur chuan ati ma se apui awangin hak chul chuan Yamada chu Korean Liberation Army ta na thok ani ti chu a hriat pui don ani ma se ama sebera witness zong chu ti chiat vek angai don awangin Korean ho chu lung al thei khura hruai khom veka phum bo mak chu an tum ta a hak chul chuan offer chu alo rem ti ta ani an thu soi zong chu mu yang le so hi te chuan an lo ngai thlareng ti reng an hrelo zana chuan Korean ho chu anin mukhoma hak chul chuan felmel takin dot mulum chu asoi ta a Japanese nen in tuklang taka an en tur thu chu asoi mi zong chuan an dignalan tira lung al thei khur an hon vele an lu masak angai thu chu asoi hak chulan asoi zo ma chuan mu yang chu ron tong chuakin hak chul chu minun rong tak ani thu le phatsan tu ani thu chu asoi kang ok po ron tong chuak ve in document chu a hmu ta a atam zok chuan an thu soi chu oi lawin an ho tu pa chu hum an lo tum ma se hak chula mirin em an hnung zui tu tarmit vo chuan mu yang a thu soi zong chu adik vek thu chu asoi in phiaru na zong thu hre tu ani a hnung zui tu aka hlum lai na om ve thu chu asoi ta a thu soi ti chiang turin tarmita chuan hak chula kor them chu a hmu chu vele mu yang chuan phatsan tu chu ati hlum ta ngalani mu yang chuan mo phurna lain clear car atanga tlan chua chu arwa manta a chua theina om chhun chu tuipui atang chin ani a then chuan an rin theinan thu nei tu te biak an du thu chu an soi atam zok chuan tlan chua dan tur chu an ruwa manta an ruwa man na chu a howa kala bangalon liama long manga tlan chua chu ani pol sang then darin dynamite te chu an zong khoma liam te chuan chuat pha na mangin indan na an siama mai chi ho chuan puan mangin rui an siama ral thuam zong pol te po an ombok kang ok le aben te chuan molotov siam na tur botol an lo la khom ve mek bok reilo te hnuwa anim pei ta a mu yang le apol te chuan en thlak na nain guard ho chu an da tha a chuti chung chuan chil sanga pol te chuan an bo chu an lo chan chuak ve bok a hnuwa malnion po an zinga aron tel ve a chil sang chuan
Japanese ho hriat lovin an tlan chuak thei dawn lo ti chu a hria a ama le ageng te chuan Japanese ho chu a rei thei ang ber an lo dan chu angai dawn ani rei lo te hnuah an chuak tan ta a an kal lai mek chuan veng tu then khat chu an tlan chhuahna tur kawngah chuan an lo awm bang ok chuan guard ho chu pan hnain meichhia le zu chu petur ang deuhin a awma an in rin lo lai tak chuan Korean ho chu ron lang thutin an that ta vek mai ani Japanese civilian then khat chuan thliar khar then khat chuan lo hal Korean mi then khat chu longah chuan an chuang tawh mahse atam zawk chu an la chuang lo kang mei chuak awang chuan Yamada chuan alo hmu a an rin lok ang ngeiin an ruam hman chu a hlo cham ral khel dar chu ron ri ngalin mipui ho chu hlawin longa chuan an in chu ta luai mai reilo te hnuah Japanese sipai ho chuan an ron kap tan ta a in dauna na satak a chuak ngal Japanese ho chuan silai an nei lain Korean lam chuan bom an siam chop chia chuan nei ani nung lama tangin chil sang le ageng te chu an ron thok chuak ve ngal atam theiang ber ron kap luma khuwa te chu ron engin an boina chu ana setel tel mai an lon na te chu a chia a ma se kang ok chon alo lo von tang kang ok chu mi pui ho chu a kau khoma lei chu banga do chawat lan chuanan man an tumani a then ka fu an ni chung po in Korean ho chu tang rualin an thil zon chu thla an tum lo a chan chu zalen na an du awangin thi po an hlau to lo ani lei chu an do thei hram Korean mi tam tak chu an thia ma se atam zok chu lon chuakin tuya chon an zuang thla a an tlan chiat lai chuan malnian chu a hnunga an ka fu ta a ageng member te po ka hlum vek an ni a chil sanga thin rim lu tuk chu tlan phei ngalin jonggu chu asilai mang chuan a bai ngala a hnung zang ru chu a kuai tliak pop mai ani Japanese ho po chon rap thlak an ti hle ma se a let le lama chil sang chu malnion kianga ka hlum ani ta ani Yamada chuan kang ok le mu yang chu a ka pa ma seng wun ham manga zo fel atum lai chuan so hi chuan molotov mang chuan arom vom pop mai ti chuan Yamada chu anung chungin hal hlumani ta ani in beina azo hnu chuan Korean la dam ho chu long mang chuan an tlan chuak thei ta a lunga an chuan mek lai chuan kang ok chuan afanu so hi chu mu yang kianga hnu chi in athi ta ani reilo te hnuah US Fed mem bom puk na tak mai chuan hmua ta hian to pani video hi mu na min lo ti ni chuan mi lo like sak le vekula chuan subscribe po ka thei ngi lo la next video ka ni mu le vek do ni